Zaninah inkhawmna hun tha tak mai kan han nei leh thei a, hmasain Pathian inah lawmthu awm rawh che. Hun rei tak atangin hripui leng avangin kan inkhawm thei lo a, zaninah Pathianin hun remchang tak min siamsak a, Pathian nen a lawmthu sawi ang u. Hmasain Pathian thu thianghlim chhiar nin lo ngaithla ang. Lalpa chu fak rawh u, Aw ka nunna, Lalpa chu fak rawh. Ka dam chhung zawngin Lalpa chu ka fak ang. Kumina kan branch chang innghahna Mika Bungruk Changriat Pathian thui lo ngaithla ang. Aw mihring, tha chu a entir tawh che a ni. Lalpan a phut che chu eng nge ni? Dik taka tih leh khawngaihna ngainat leh i Pathian nena thuhnuai rawlh taka len dun a ni lo vem ni? Lalpan kan Bible chang chhiar te mal min sawmsak rawh se. Pathian hmah kun i lo tawngtai ang. Aw Lalpa, kan Pathian duh tak min hmangaihtu, hripui leng avangin hun rei tak nangma biak bukah Nangmah fak thei lovin hun kan hmang a, zaninah erawh chuan Lalpa i hruaina leh i awmpuina kan dawng a, Kristian thalai pawl kha leh East Branch te inkhawmna hun tha tak mai min buatsaih sak avangin kan lawmai hnenah lawmthu kan hrilh che a. Lalpa, nangmah fak hlutzia te, nangmah fakna hun leh hmun min pek avang ten Lalpa lawmthu kan hrilh che a. KGP kha leh East Branch member te pawh hian Lalpa kan duh hun huna nangmah fak thei kan nih zia leh Lalpa kan duh hun huna nangmah fak tur kan nih zia te Lalpa min hriat thah tir la, hun kan neih hlut zia te, hmun kan neih hlut zia te a tharin min hriat nawn tir leh la. Lalpa hun tha kan neih lai hian nangmah chu thinlung leh tih tak zeta fak thei tur che in tanpui la, tin Lalpa zanina Kan thu chah sawitu tur kan leader pawh Lalpa nangmah nawmpui la, a inbuatsaihna te malsawm sak la, Lalpa member te mamawh thu tha taka a sawi chhuah theihna turin nangman thlarauin dinpui ang che. Kan inkhuhum chhung zawnga min awmpui tur chein kan Lalpa Isua Krista mi hnenah ka rawn dil e. Amen. Aw tunah chuan kan secretary kan sawm anga puan tur tul awm te leh Tih tur ang ang te ti turin hun i lo sawm ang. Kristian Thalai Pawl Khatla East Branch member zawng zawng te kan Lalpa Isua Krista hmingin chibai kan buk cheu ni. Kan Chairman in a sawi tak ang khanin Covid 19 hri leng vangin hun rei tak ka inkhawm thei tawh lo a, amaherawhchu Pathian awmpuina zarah Kumin 2021 February thla atang hi chuanin inkhawm te pawh kan nei chho thei leh dawn niin a lang a, a lawmawm hle a ni. Hei zaninah hianin member thar lawmna leh fuihna hun kan hmang dawn a, kan chairman kha Pu Zo Nuntluanga, kan assistant leader a ni a, inhmelhriat tirna hi kan secretary te hnen atangin kan ngaithlang a, tin zaninah hianin member fuihna thuchah sawi turin Kan leader Pu H Lalawmpuia a ni dawn a ni. Tin, zai mawi tak ngaithla turah ka inbeisei a, nula Fiona Lalmalsawmi, Upa Bialina hnen atangin kan ngaithla dawn a ni. Kan sawi tak ang khanin inkhawm kan nei chho thei dawn niin lang a, amaherawhchu a hun tura hi kan tih thin loh dan deuh hlekin Pathian ni tlaiah kan inkhawm dawn a ni. Chumia kan program tur, kar lehlama kan program tur chu han puang nghal ila tha nge. Ni sarih, February 2021, Pathianni tlai dar thumah Biakinah hian kan inkhawm ang a, hruaitu-ah Pu H Lalawmpuia, Leader, a ni ang a, tantu-ah Nula Lalremsangi, Committee Member, thawhlawm khawntu turte hi Tlangval Vanlalremruata bial lina leh Tlangval Hmingthanpuia bial ngana te an ni dawn a. I hemi ni ah hianin kan thawhlawm ip te lakhawmna hun kan hmang a, thawhlawm ip hlantu tur hi Pu V Lalmuankima, Branch Treasurer a ni dawn a ni. He inkhawm hi Faith Promise pual inkhawm atan kan hmang a, hun hmangtu tur hi Nula Esther Lanunmawii, kan Finance Secretary a ni dawn a ni. Inkhawmah hianin Sound in Charge ah Tlangval Lalrothuama, Committee Member leh Tlangval Lalrinhlua bial ngana te an neng a. Receptionist ah Pu Joseph Lalawmpuia, Committee Member, Tlangval RL Zosangliana, Committee Member leh Tlangval Samuel Vanlalpeka, Committee Member te an ni dawn a ni. Hei zanin hi Ka inkhawm theihna hmasa ber kuminah chuan a ni vangin puan tur a tam deuh hlek a, kumin chhunga kan branch mawhphurhna changtute leh kan kalphung turte kan puang dawn a ni. Chu chu uluk takin lo ngaithla ila a tha nge. Pakhatnaah chuanin kum 2021 chhunga kan branch hruaitu turte lo ngaithla ila a tha nge. Leader-ah hian Pu H Lalawmpuia a nia nga, Assistant Leader Pu Zonuntluanga, Secretary Pu Vanlal Fakawma, Assistant Secretary Tlangval Ti Zo Nunmawia, Treasurer Nula Esther Lanunmawii te an ni dawn ni. Committee Member te, Tlangval RD Lalsanglura, Tlangval Zothankima Chhakchhuak, Tlangval C Lalchhuanawma, Tlangval Lalrochhuama, Tlangval Daniel Laldinsanga, Pu Joseph Lalawmpuia, Tlangval RL Zosangliana, Tlangval Samuel Vanlalpeka, Tlangval Si Zothankima, Tlangval Lalhmangaihkima, Nula Ellen Lalthansangi, Nula Vanlalhruaii, Nula Lalremsangi, Nula Lalhmangaihzuali, Nula PC Lalramdinpuii leh Nula Zonunpari te an niang a, Kohhran aiawh hi Upa Zoramliana Zadeng a ni dawn a ni. Kan Chairman rawn chhiar chhuah tak ang khanin kumin chhunga kan Branch Bible chang innghahna tur hi Mika bungruk chang riat a ni. Kumin chhung hian Branch Calendar kan dah leh a, eng chin hi nge kan hman theih dawn a hriat loh a, chuvang chuanin tuna kan dah chhin a hi lo ngaithla ila tha nge. Pakhatnaah chuan member inkhawm kim zan tih a ni a, hei pawh hi a hun tura hi tunah la sawi fiah la sawi chian thei a ni lo a, kha kha nakinah kan hun awm dan a zir zel kan hrileng boruak avanga kan inkhawm theih dawn leh dawn lo la hriat loh avangin kan la inhriat tir leh dawn nia. Pahnihnaah hianin sumvawn training hi February ni 18 ah neih tur a ni a, Branch Committee Retreat hi March ni nga ah kan nei ang a, tin kumin hianin short film siam tur a ni a, hei hi June thla ral hmaa siam hman tura ruahman a ni. Tin outing nei thei tura ka inngai a, hei hi kum tawp lamah October ni 15 ah nei turin ka inruahman bawk a ni. Kumin hianin kan branch budget hi cheng 8,400,000 a ni, 8,400,000. Tin, kan branch hianin nikum thleng khanin missionary pariat kan chawm mek a, kumin atang hian January thla atang hianin pahnih kan tih belh anga, chutih chuanin Khatla East Branch KTP ten missionary 10 kan chawm ve tawh dawn a ni. Sub Committee hi kumin chhung hianin paruk Sub Committee paruk kan siam leh a, henga member te hi lo ngaithla leh ila a tha nge. Evangelism Committee ah Chairman Nula Esther Lanunmawi Finance Secretary, Secretary ah Pu Joseph Lalawmpuia Committee Member. Member te hi Tlangval RD Lalsanglura Committee Member, Nula Lalhmangaihzuali Committee Member, Tlangval Malsawm Dawngliana bial khatna, Tlangval PC Lalremruata bial hnihna, Tlangval F Lal F Lalrinawma bial lina, Pu David Lalhmachhuana bial lina, Tlangval Lalhlimpuia bial sarihna, Nula Ruthi Lalrintluangi bial khatna, Nula Malsawmzuali bial khatna, Nula Margaret Lalchhanhimi bial hnihna, Nula Laltanpuii Zadeng bial hnihna, Nula Lalmuankimi bial ngahna leh Nula Vanlalhriatpuii bial rukna te an ni. Refreshment Committee Chairman-ah Pu Vanlalfakawma Secretary, Secretary-ah Tlangval Daniel Laldinsanga Committee Member, Member te, Nula Ellen Lalthansangi Committee Member, Nula Vanlalhruaii Committee Member, Nula Zonunpari Committee Member, Tlangval Larinchhana Varte Committee Tlangval Larinchhana Varte bial khatna, Tlangval Laldinpuia bial ngana, Tlangval Vanlaldika bial ngana, Tlangval Ke Lalduhawma bial ngana, Tlangval Hmingthanpuia bial ngana, Tlangval Si Lalhmudika bial sarihna, Nula Buanghlupui bial lina, Nula Zodinsangi bial ngana, Nula Lalneihkimi Ralte bial ngana, Nula Zaithantluangi bial rukna leh Nula Lalremruati bial sarihna te a ni dawn a ni. Literature, Documentation and Media Committee Chairman Pu V Lalmuankima Treasurer, Secretary-ah Tlangval RL Zosangliana Committee Member, Member te hi Tlangval Lalrochhuama Committee Member, Tlangval Samuel Vanlalpeka Committee Member, Tlangval F Vanlaldin Chhuahpuia bial khatna, Tlangval Lalnunhlua bial thumna, Pu Remruatfela bial lina leh Tlangval Lallianmawia bial lina te an ni ang a. Anni hianin kan branch chanchinbu Easter an enkawl nghal bawk dawn a ni. Chutianga inrem dan chu Editor-ah Tlangval RL Zosangliana Committee Member, Joint Editor te, Tlangval Samuel Vanlalpeka Committee Member leh Tlangval Lalrochhuama Committee Member te an ni ang a. Circulation Manager-ah hianin Tlangval Lalnunhlua bial thumna leh Tlangval Lallianmawia bial lina, Editorial Board member te, Tlangval F. Vanlaldin Chhuahpuia bial khatna leh Pu Remruatfela bial lina te an neng a, Patron-ah Pu V. Lalmuankima, Treasurer a ni dawn a ni. Property Committee Chairman-ah Tlangval T. Zonunmawi, Assistant Secretary, Secretary-ah Tlangval C. Lalchhuanawma, Committee Member, Member te, Tlangval C. Zothankima, Committee Member, Nula Lalremsangi, Committee Member, Nula PC Lalramdinpui Committee Member, Tlangval C Lalthanmawia bial thumna, Pu Vanlalsiama bial lina, Tlangval Lalsangpuia bial lina, Tlangval Lalmalsawma bial lina, Tlangval Richard Vielruata bial lina, Tlangval Vanlalremruata bial lina, Tlangval Lalrinhlua bial rukna, Tlangval Joel Lalmuanawma bial rukna, Nula Ar Lalchhuanawmi bial thumna, Nula Ar Malsawmtluangi bial rukna leh Nula Pi Vanlalhruai bial sarihna te an ni dawn ni. Programme Committee ah hian Chairman Pu Zonun Tluanga, Assistant Leader, Secretary ah Tlangval Zothankima Chhakchhuak Committee Member a ni ang a, Member te hi thlali dana inthlak tur a ni a. January thla atanga April thlenga committee member tur te, Pu Vanlalfakawma Secretary, Tlangval T Zonunmawi Assistant Secretary, Tlangval RD Lalsanglura Committee member, Pu Joseph Lalawmpuia Committee member, Nula Ellen Lalthansangi Committee member, Nula Lalremsangi Committee member, Nula Lalhmangaihzuai Committee member, Nula Tlangval Lallianmawia Biallina, Tlangval Gary Lalhmangaia bial lina, Pu Christopher Zohmingliana bial ngana, Nula Zonuntluangi bial khatna leh Nula PC Lalmuanpuii bial lina te an ni dawn ni. Music Committee Chairman ah Pu H Lalawmpuia Leader, Secretary ah Tlangval Lalhmangaih Kima Committee Member, Member te, Tlangval F Lalrinzuala bial khatna, Tlangval PC Lalhruaitluanga bial hnihna, Tlangval C Lalpianfela bial sarihna, Nula Lalthansangi bial khatna leh Nula Fiona Lalmalsawmi bial lina te an ni dawn a. Kohhran Zaipawl hi anni hian an enkawl nghal bawk ang a. Convener-ah Pu H Lawmpuia Leader, Conductor-ah Tlangval Lalhmangaihkima, Committee Member, Assistant Conductor-ah Tlangval F Lalrinzuala bial khatna leh Tlangval C Lalpianfela bial sarihna te an ni dawn a ni. KTP Day chungchang lo ngaithla leh lawk ila, February ni 16 2021 KTP Day pual hianin Branch Committee chuanin Biakin chhipah KTP flag tar ni se a ti a. Hemi day pual hianin ni 13 thla hnih 2021 inrinni hianin veng chhung Zun in leh a vel te tihfai leh chei that turin ruahmanna a siam a, hei lo hria ila tha nge. Group chungchang lo ngaithla ila, kumin hianin kan tih dan thin angin group hi pathumah bawk inthen leh tur a ni a, kan group hming tur te pakhatna hi group number one hi rinawmna, number two ah thianghlimna, number three ah hmangaihna group hming te a ni dawn a ni. Group colour kan nei leh tur a dawn a, chungah chuanin rinawmna group te hi a pawl a ni ang a, thianghlimna group hi a var, hmangaihna group hi a sen a ni dawn a ni. Kumin chhunga group kan intihsiak na tur hrang hrang te, inkhawm zat inchhiar, group hruaitu inkhawm zat inchhiar, Bible quiz, Bible chhiar chhuak, Nilai emaw Inrini zan inkhawm inchhiar, Zaipawl hla zir inchhiar leh minute 15 kal hma inchhiar te a ni leh dawn a ni. Kan group leader tur te hi Pu Joseph Lalawmpuia committee member, Tlangval RL Zosangliana committee member leh Tlangval Samuel Vanlalpeka committee member te an ni a. Kan group List te hi tungkar chhoah chuanin sem hman theih tura buatsaih a ni a, group kan awmna theuh te lo en ila, tin member la ni duh zel tan pawh group kan duhna berah hianin tuna list list a awm bak ho kha chu a awm vek thei a ni tih kha hria ila, amaherawhchu. kan hruaitute hriattir ila a tha nge? Khati zawng kha puan tur kan neih te a ni e. Tunah chuan Pathian fakna hla sa turin nula Fiana Lalmalsawmi bialina i lo sawm ang. Lalpa ropui ber rawh se. Tunah chuan member inhriattirna hun, inhmelhriattirna hun kan hmang dawn anga kan secretary te i lo sawm ang. Kan hriat hreuh angin hripui leng avangin kan tum dan leh kan duh dan angin kan khawsa thei lo a, zainah pawh hian kum danga kan lo tih loh dan anga kan rawn tih a ngai dawn a, zain hi zainah hian bial chhunga member zat leh bial ramri huam dan leh bial bial Tu hming chiah kan rawn tarlang thei dawn a ni. Kum 2021 KTP bial hrang hrang leh bialtu turte bial khatna bialtu hi tlangval Lalrothuama committee member a ni a. Bial khatna A ah hian member 27 an awm a, mipa 16 leh hmeichhia 11 an ni a. Bial khatna A hi Narzary ramri atanga Pu V Liandawla inpiah kawr thleng a ni dawn a ni. Bial khatna bi Bial khatna bi bialtu hi Nula Ellen Lalthansangi committee member a ni a. Bial khat bi ah hian member 52 an awm a, mipa 22 leh hmeichhia 30 te an ni. Bial hnihna A Bial hnihna A bialtu hi Nula PC Lalramdinpui committee member a ni dawn a. Bial hnihna A ah hian member 43 an awm a, mipa 20 leh hmeichhia 23 te an ni a. Bial hnihna A hi Pu H Lalhrilmawia in atanga Upa PC Lalthlamuana in bul kawr thleng a ni dawn a ni. Bial hnihna B Bial hnihna B bialtu hi tlangval Daniel Laldinsanga a ni a. Bial hnihna B ah hian member 13 an awm a, mipa pariat leh hmeichhia panga te an ni a. Bial hnihna B hi Upa R Lalthanchhuah inbul kawr atanga Pu R Lalremruata inbul inbul kawr thleng kawng chhak lampang leh kawng thlang lampang huam telin a ni dawn a ni. Bial thumna A bialtu tur hi nula Zonun Pari committee member a ni dawn a. Bial thumna A ah hian member 34 an awm a, mipa 24 leh hmeichhia 10 an ni a. Bial thumna A hi Upa PC Lalthlamuana inbul kawr atanga Upa D Ralkap Thanga inthleng kawng chung lam zawng a huam a ni. Bial thumna B Bialtu hi tlangval RL Zosangliana committee member a ni a. Bial thumna B ah hian member 30 an awm a, mipa 19 leh hmeichhia 11 an ni a. Bial thumna B hi Pu Rosanga in inpiah kawr atanga Pu R Chuhthanga inthleng kawng thlang lamah Khatla South ramri a huam a ni. Bial lina A bialtu hi nula Vanlalhruai committee member a ni a. Bial lina A ah hian member 22 an awm a, mipa 13 leh hmeichhia pakua an ni. Bial hlina hi Bial lina A hi Pu DP Chuauthuama in atanga Pu K Lalthanmawia late inthleng a ni dawn a ni. Bial lina B Bial lina B bialtu hi Pu Joseph Lalawmpuia committee member a ni a. Bial lina B ah hian member 54 an awm a, mipa 32 leh hmeichhia 22 an ni a. Bial lina B hi Pu PC Lalthanmawia late inlen phei leh a hnuai lampang zawng a ni dawn a ni. Pu PC Lalthanmawia late in leh len phei leh a hnuai lampang zawng a ni dawn a ni. Bial ngana A Bial ngana A bialtu hi tlangval Samuel Vanlalpeka committee member a ni a. Bial ngana A ah hian member 19 an awm a, mipa 12 leh hmeichhia pasarih an ni. Bial ngana A hi Pu F Lalduhawma in atanga Upa Lallianmawi inthleng Pu Vanlawma inbawr huam telin a ni dawn a ni. Bial ngana B bialtu hi tlangval C Lalchhuan awm a, committee member a ni a. Bial ngana B ah hian member 20 an awm a, mipa 12 leh hmeichhia pariat an ni. Bial ngana B hi Pi Lalbiakveli in atanga Pu Lalrinliana siak eng inthleng Pi Lalbiakveli kawmthlang huam telin a ni dawn a ni. Bial rukna A. Bial rukna A bialtu hi tlangval RD Lalsanglura committee member a ni a. Bial rukna A ah hian member 26 an awm a, mipa 16 leh hmeichhia 10 te an ni a. Bial rukna A hi Pi Rokimi in bul atanga Pu R Kap Zaua inthleng Pu Thangvela late in bawr vel huam telin a ni dawn a ni. Bial rukna B Bial rukna B bialtu hi tlangval Lalhmangaihkima committee member a ni a. Bial rukna B ah hian member 19 an awm a, mipa 13 leh hmeichhia 6 te an ni a. Bial rukna B hi Pu PJ James in atanga Pu Lalzualiana inthleng a ni dawn a ni. Bial rukna C Bial rukna C bialtu hi tlangval Zothankima chhakchhuak committee member a ni a. Bial rukna C ah hian member 29 an awm a, mipa 17 leh hmeichhia 12 an ni a. Bial rukna C hi Pu SR Lalliankima in atanga Mission Veng ramri thleng Pu H Lianmawia in bul bawr huam telin a ni dawn a ni. Bial sarihna A bialtu nula Lalhmangaihzuali committee member a ni a. Bial sarihna A ah hian member 20 an awm a, mipa 12 leh hmeichhia 8 an ni a. Bial sarih A hi Pu Lalthantluanga in atanga Pu R Laikunga late in bul step thleng thlang lamah Pu H Lalawmpuia in a huam tel a ni. Bial sarihna B Bial sarih B bialtu hi nula Lalremsangi leh tlangval si Zothankima chhak chhuak an ni a. Bial sarih B ah hian member 18 an awm a, mipa 10 leh hmeichhia 8 an ni. Tichuanin KTP member zawng zawng hi member 426 Ka ni a, mipa 246 leh hmeichhia 180 kan ni. Zanina kan inkhawm program hi member thar lawmna leh fuihna hun tih a ni a, chumi hun chu kan lo hmang dawn anga hun hmangtu tur kan leader tunah i lo sawm ang. Zainah hian hun danglam leh chhinchhiah tlak tak mai kan hmang mek a ni a, kum dangah chuan member thahnem tak nen member tharlawm leh infuihna hun biakinah kan hmang thin a ni a. Amaherawhchu kan hriat ang khan Covid 19 hripui avangin a huho a hmang thei lovin social media Kaltlanga inkhawm hona hun hman a lo ngai ta a ni a, member ten hlawk taka kan hman theih nan rilru te pawh lo pe ilangin kan beisei bawk che u a ni. Member thar lawm na lam lo hawi nghal mel a tha nge. Thil tha ti atan Krista Isua siam KTP member zawng zawng te Pathian kut chhuak an nih anga Pathianin min buatsaih lawk ang ngeia thil tha tih a bansan lo va, a hnung zui tlat turin Lalpa Isu Krista hmingin ka lo lawm chu a. Kohhran kutke Pathian tana mi rinawm ni turin duhsakna ka hlan che u a ni. Zainah hian member fuihna hun kan hmang tel dawn a ni a, hun rei tak hmana hun a ni lo tih an hria a, chuvang chuan thu pakhat, thu hlawm pakhat danglam ngam thalaite tih thupui hmangin Pathian thu kan ngaithla dawn a ni. Pathian thu i lo ngaithla ang u. Rom bung 12 chang khat leh chang hnih Rom bung 12 chang khat leh chang hnih Pathian thu i lo ngaithla ang u. Chutichuan unaute u, Pathian khawngaihna avang hian inthawina nung leh thianghlim leh Pathian lawmtlak ni turin in taksa chu inhlanah ka ngen a che u. Chu chu in rawngbawlna awm reng a ni. He khawvel dan ang hian awm suh la, Pathian duhzawng, a tha leh lawmtlak leh that famkim chu in hriat fiah theih nan in rilru a thara awmin lo danglam zawk tawh rawh u. Pathian thu kan ngaihthlak te Lalpan kan za tan mal mi sawmsak rawh se. Amen. I tawngtai ang u. Lalpa kan Pathian duh tak min hmangaihtu Kristian thalai pawl te i mi awmpuina Lalpa kan chang a ni tih kan hria a, a tharin lawm thu ka rawn sawi a. Zan inah pawh Lalpa a huho a inkhawm thei lo mah ila. Social media kaltlanga inkhawm hona hun min siam siam that sak avangin lawmthu ka rawn sawi a. Lalpa zaninah pawh kan thu hun neih te, kan hun neih zel tur ten Lalpa min eihsak la, i ropuina Lalpa hmu zel thei turin i ropuina in Lalpa min thuam than nawn leh ang che. Isua Krista hmingin ka rawn dil e. Amen. Kan hriat tak ang khan zainah hian hun pawimawh tak mai kan hmang a ni a, member te thahnem tak helai hmunah kal khawm thei lo mah ila kan awmna hmun theuhah Pathian pawlna nena rilru tawngtaina nena hun hmang turin kan insawm hmasa duh a. Kan hriat tak ang khan zainah hian Danglam ngam tha lai te tih thupui tawi te hmangin Pathian thu kan ngaithla dawn a ni. Danglam ngam enge a tulna ni ang tih kha han ngaihtuah hmasa ilangin kan hria a, mi tu pawh mai hi kan lo chhang lian a, kan lo puitling a, nula tlangval te kan lo kan lo ni a. Kan nunah zirtur tam tak a lo awm a, inthlak thleng ngai te, insiam rem ngai te, kan nun te kan tawngkam thleng pawhin insiam rem a, inthlak danglam ngai reng kan ni. Chuti karah erawh chuan keimahni kan inthlak danglam lova, kan insiam rem loh erawh chuan mi mawl Rual ban lo tluk zeta miina min ngaih kan lo ni leh si a ni. Chuvang chuan mi tinte keimahni mi lang zela kan insiam danglam a, kan danglam ngam erawh chu a ngai ni tih kha chu kan hre tlang theuh awm e. Ringtu Piangthar KTP member Lal Isua nun thar nei tawhte pawh hei hi kan dinhmun vek kha a ni tih kan hria a. Nun dan hlui leh kan khawsak dan zawng zawng te bansan lova kan nun pui reng erawh chuan kha kan danglamna a tuna kha kan pha lo erawh a ni tih kha kan chiang a. Tisa chakna lam emaw, khawvel nawm chenna emaw, zu hmun sa hmuna kan chen renga keimahni kan inthlak danglam loh erawh chuan Khawvel mite nena danglamna nei miah lo kan ni. Inthlak danglam tura Kristaina min beisei rinna avanga chhandam kan nihna kha tungding zel turin member te kan inngen a, kan insawm nawn leh a. Danglam ngam hi a awl ai lova, a na mai lova, a theu neu hek lova, a makin a dangdai satliah a ni ngawt lova. Krista tana danglam ngamna leh nun inthlakthlengna a ni zawk a ni. Pathian thu kan chhiar ah khan inthawina nung leh thianghlim leh Pathian lawmtlak ni turin tih thu kha chiang takin kan chhiar a. Khami ina a kawm chian tak pakhat chu Kan danglam dan tur kawng min kawhhmuh a ni. Thuthlung hluiah kan hmu a, inthawi nan ran thi an hmang thin lai khan a nung chungin kan vanglai nun leh kan khawsak dan chu Pathian ngaia thianghlim leh lawmtlak ni turin in taksa chu inhlanah ka ngen a che u a ti a ni. Chu chu kan rawngbawlna Dan tur awm reng pawh a ni. Pathian thu kan ngaihthlak chang hnihnaah khan he khawvel dan ang hian awm suh ula a ti a. Tunlaiah thalaite kawng hrang hrangin hma kan sawn a, chutih rual erawh chuan kan hman tam ber mai social media kawng hrang hrang chi hrang hrang kan nei a, Facebook te, WhatsApp te kan tia, IG te kan tia tin like te kan tia chi hrang hrang a tam mai. Mi thenkhat chuan eizawnna atan te, sum hmuhna atan te tin rawngbawl na atan te an hmang a, zainah pawh kan hmang mek zel a ni. Chutih lai erawh chuan min tha taka hlawk tak an hman lai hian Mi thenkhat erawh chuan kan nun chhiatpuina atan te, kan dam chhunga ser insiamna atan te kan hmang mek zel bawk a ni. Chulaiah chuan Kristian thalai pawl piangthar mi nun nghet chuan danglamna a nei tur a ni. Miin Group ah te khawi khawi ah emaw thu tha tak tak an rawn post a, tin news te pawh a rawn post a. Thenkhat chuan tawngkam bawlhhlawh leh ih Tawng mawi lo tak taka comment te a tam hle mai. Thalai te kan danglam ngam pawh a ngai hle mai. Chutih rual chiah chuan thlalak maksak tak tak thawmhnaw pawh ha mang lo. Hnam dang chu thuhran ni se keimahni kan Mizo pui ngeiah pawh hmuh tur a tam ta hle mai. Heng atang hi chuan keini Mizo a huam zau zawk Mizo leh thalai te hi chu danglam ngam nun kan neih a tul ta hle mai. Incheina te, eizawnna te sawi tur a tam hle mai. Thalaite i danglam ngam ang u. Efesi bunga chang 78 ah chuan tihian kan hmu a, Chu mi avang chuan a duh suh ula, Lalpa duhzawng eng nge ni tih lo hre zawk rawh u. Tin uain ruin awm suh u, chu miah chuan insum lohna a awm si a, thlarauah khatin awm zawk rawh u tih kan hmu a. Hetah hian chiang taka lan chu kan thil tih dawn reng rengin heti hian ngaihtuah thin ta ilangin he thil hi ti ta ila ka rinna a ti chak angem? A ti chak nge a ti chak lovang? Ka rinna a ti chhe vek thei em? Ka rin a ti chaktu nge ka thlarau tichhetu ni ang? Tin, he ka rawngbawlna mek hi he ka thil tih tur hian a vaw chhe thei em? Pathian leh keimah inkar hi a vaw chhe thei em? Tih ngaihtuah hmasa ila, chu chuan kan awmna hmun apiangah danglam ngam tha lai kan lo ni mai thin dawn a lo ni. Tunlaiah mi tam takin an sawi chu hnathawka rawih tur hian Mizo aiin vai duh zawk an awm fo ta mai. A chhan nia an sawi fo thin chu a neitu duh zawnga engkim an tih hreh loh vang a ni. A ruaituin a tih danglama a lo zawh vek tawh hnua a rawn sawi danglam pawn Sawisel lovin an ti tha leh mai thin a ni. An ngaihdan aia a ruaitu ngaihdan an dah lal thiam zawk thinna avangin mi thenkhat chuan ruihnuam an ti zawk thin a ni. Lal Isua hnung kan zuinaah leh a rawng kan bawlnaah pawh hian A duh zawng aiin ka duh zawngin thil kan ti fo thin niin a lang. Kan duh zawng kan dah number one thin zawk niin a lang. Tirhkoh Paula'n thu min rawn ang hian kan duh zawng aiin Lalpa duh zawng eng nge ni tih hi kan inzawt fo thin tur a ni ang. Lalpa hnung kan zuina leh a rawn kan bawlnaah hian pahnihnaah indah ngam thin ang u. I thu ang zelin ka chungah thleng rawh se ti ve thei turin i in phah hniam thei la, i danglam ngam ang u. Marka bung 14 chang thum atanga chang kuah khan Bethania Isua hriak thih thu kan hmu a. He thuah hian hmeichhe pakhatin Bethany khua phar Simona ina Isua in chaw a kil laia thil thleng a ni a. Hmeichhe pakhat kha Alabasta bawma spiknat hriak rimtui tak to tak mai kengin a lo kal a, a bawm chu a sawh keh a, Lal Isua lu ah a leih a nih kha. Engvangin nge kha hmeichhia kha kan sawi fo va, Bible ah pawh kan chhiar rik fo thin, enge a chhan ni ta ang? Kha hmeichhia rethei ve tak khan kha hriak rimtui to tak a neih zawng zawng duli 300 aia tam zawk a a hralh theih tur hriak rimtuia Isua hriak a thih vang kha a ni. Kha a thil tih avang khan Isua kha a lawm hle a ni. Isua tana a neih zawng zawng Bak a pek phal avang khan tun thleng hian chhinchhiah a ni a, kan sawi fo ta reng a ni. Khawvela lo piang zawng zawng te hian kan dam chhungin kan nunin mahni chanchin nitin kan ziak fo thin a, kan ziak zel bawk a. Chanchin ngaihnawm tak tak ziak an awm laiin chanchin ngaihnawm lo tak tak ziak pawh tam tak an awm a ni. Kan chanchin ziah ti ngaihnawmtu chu kan dam rei leh dam rei loh lam ni lovin, Kan danglam ngamna leh kan thil tiin a ti ngaihnawm thin mai zawk a ni. Khawvela kan dam chhung tawiteah hian Pathian tan enge ka ti ve ang? Miten min hmuhin enge an hmuh, enge an hriat? Zainah hian i inzawt let ang u. Pathianin kan thungaihthlak te Malmi sawmsak rawh se. Amen. Lalpa tawngtaina kan sawi rual anga kan zavain kan ding anga chuan kan inkhawm kan tin tawh dawn nia. I lo tawngtai rual ang u. Kan Pa van mi i hming chauh rawh se, i ram lo thleng rawh se, i duhzawng vana tiangin lengin ti rawh se, nitin kan eikhawmin chaw min pe ang che. Kan chunga thil tisualtute kan ngaidam angin Nang pawhin kan thil tihsual ngaidam ang che, sual tura thlemna min hruai lut zawng che, misual lakah chuan min chhandam zawk ang che, ram te, thil tih theihna te, ropui te, chatuan ei ta ni si a. Amen.